hei win chu ngiro pui ta son chuang ta lo ha ta ha ron thega dia ti mai har khop ma chu wangin karon soi ve nuala ma kai bo sai rei lawa ngaro chu he hunte atam lutuk lawa chu e ti khala ma ya chu wangin da kar ni lek ka sai do ni hei mi kan tam alo kan tak zeta on lam thing kan la khat pi ka sia hei kan unau te in nei da tura hianin ke ma lam ge sui phota ba kan thi ge thia na hian din pui lo ti hi vein ni a ko hian atam tak mai chala kan ma chon te na min zo ania amai ro chu vein ni ro din pui tu sang te hi eng ting nge ni se phung lai hun lai chang to thian pa ha ni ga chu bangin din pui o moi ngoi khan ya a din pui hi a chung te a zo re ma ni mo a lo mi ni mo an chung te ve ve ba ba hian a thian tha te a unau te hi kan lunga dam me ma a phu ber na din pui a chu bangin lung dam takin ke ni bo kan oma ni bi kan soi ni ti chuan a zo re ma bi ga hian soi tu ra ta me ma kan ka hi a pathian wang hian kan in ma ai ni mo tin ani poi ma ai na hi a ma tin a zale boga mi zale na nia ma se la a zale na bang thiam chi ani ve a voi na hi a zale na man thiam wangin kum som chuang ani ngai zong thea nge pathian mit mo moi lo pathian mit mo poi soi lo wa voi the o hun man the chan hi zo re mana pathian a thina hi ka ti phoda a lakin a lo ju ka ron soi ang tin zo re mai he a me lem reng reng hian in muanga then khat tan chuanin in ting ne o ka soi thiam tak lo then khat tan chuanin ege ne a min ne ru mo ti tur vel hin ve a ma se then khat chuanin lung lo du kho ba lu du ve te ka no ve ka ne ka ti ko ka lo chap to in ne ka kon zar zar bi chuanin lo chap to te ka no ve a ma se la ka ron soi du chu pathian hi na thu mo ma ve ne hi mo adin mun masa te kan soi don chuan ma ni chawa la in an lo ve rek lai te an soi thina ma ko hian kha hun zong te kan thir pui hian voina hetia anga lum pui tu heti zat mai lal pan min pe hi kan lo ma ti lum takin pathian chu a lo thu kan soi ni tin a lo mi ko hi ama ka soi fia thiam da la chuanin mi sui ber pol hi ka shem me thia chuanin a sui lut tu kia a zo re mata ko hianin ege dim doi ve do chuan do ni hi tle mian a chong da te mo a voice sim hi rang ve a tle mas no motion hi koi her ve do ha thina chu wangin zo re ma hi omi nge nei omi ta pathian la pe a an in vodai to viu ze no ne ka sia chu wangin kan lo me boga ole tin a to pa chuan to khar mai ka duwa thil tam tak soi tur oma kan in kara khang zong a clip la chu lal pa hi kan ta na tha ma a lo mi hian zo re ma hi a bega na sab zia khan chi na lon soi to a soi tur ala ta ma me ro chu ka soi tum tak te lon soi to a ma se la voi ni a hian zo re ma ani thei chan hi lal pa le a lo mi wang hi ka ti lo thei lo ma a lo mi kan chuang ma ke ni point tin ka farnu lo ni na ka chuang ma zo re ma te mo ka lo ti nge voi ni a lo mi le zo re ma te mai ni lo ka pathian ni hallelujah le pa hi kan tan hi na chalu tu ka kan inkar kan soi pian hian I pathian that je hi kan soi ze la a big takin ka chala pui mi tam takin ro ma kum som chuang me che pakhat hi ngai zo ve don te u thelo tur kan tam to ta tur hi ke mangi poi ke den chile chu wangin a har sa do ni ma se te ba lo ni soi bon pho ve do te ko ha ai chan chu a mi shing mi je na ba mi je ke an nei chan ni pathian wa ga ya ka chala pui te ka challenge du je ni ve ni hian lan pa wang hian eng po hi kan ti theya eng po hi a thing the ni ti lan tir tu te an ti ya tin a thian tha e thian te ai o thu soi ti khau ma wangin ke ile a thian te hian kho ve la ma som la zong hi lan pa wangin chang vek se lan pa wangin nei vek se kan ti a an chunga hian fanamal tluan an choi the na te mo
nakina kum so ma le liama an fa te po kan la vel thei tur kho pa tam hi lalpa hianin pe se kan du moi ngoya lalpa fangin lo moi suan se ro se tin veni hian soi tur tam tak kara chung chu ka soi ni e lalpan ka thu ka tiri te kan zana mal so ro se ti chuan zai tur kha kan in ring ma la o isu ti la sa he la hian he in nei na hi kim tel pia la ma hian soi fiat chiang em upasila zar moya he la na bazar moya la karon sadona thina me po hian long thu keng zel aron tia thina mai long thu keng chuan voina he in nei na pe hi chuan long thu hi keng na sala tu ga oi su kan do la thiam thiamin athian kan lo phang venga tu ma hin sung lo vela voini hianin kan ni pathian ni kan ti to ha pathian phok na ni a zore ma le a lo ni an lang sarang ti kan lau ber ni chu wang le pa hi lang sar lo wang ti kan lau tu ba chu wangin kan sa vain voini hen la ba ka phok do ni